He tunah hian inkhawm kan ban chhung lampanga awm te hi a rawn chhuak tan a chuan a chhungah sawnin field board member te inhmuhkhawm lawk tur a ni a hei tunah thlang lamah kan ding thla a chuan hei kan compound hi inthlir kual dawn tiang chulai motor dinna kawr atanga tanin hei a fai lai chin zel hi a ni a. Chuan he lamah han hawi phei zel ila hei biakin thlang compound a tha in an ti fai tha hle a saw saw kan tirhkoh quarter a nia hei an luah mai theih a ni a in tha tak helai hian a ding bawk a in ruak a ni a chuan hnung lamah chuanin bathroom pawh tha tak mai an sa a ni tichuanin saw lamah sawn phei dawn ila tha ang. Umm biakin hnung lamah kan kal a hei helai hian kan kohhran ten a in an lo luh a hei an tual lai a fai nuam hle mai a lunglen thlak a ni helai vel hi chuanin he lamah hianin Mizoram lam atanga kal kan hotute awm a ni Mualpui pastor hei Pu Chhana Pu Chhan a kan ti mai a. Helaiah North East India General Mission hnuai bik a kan feel ah chuan a vawi khat kalna a nia. Kal kat kha chu Kohhran pui enkawl deuh te a nih vangin hei i vawi khat kalna nia enge helai boruak te i hmuh dan? E, ka hlim khawp mai a, ka rilru pawn hneh khawp mai. Helai feel ah kan la hmuh ngai loh tena hetianga Pentecost Kohhran a rawn zawm hi rilru a hlim khawp mai a. Hei thil pek te kan dawng leh nghal a. Hei ka vawi khat dawnna te nia ka rilru a hneh khawp mai ka hlim khawp mai. Helai kan General Director hei tul khawp mai a program pawh hi a khat hian khat rup mai ni. Hemi hun hman zawh hi khawi lam nge pan leh tur. Gauhati ah kan pheng a maw? Chuan zanin kan riak anga chuan naktuk zingah dam taka awm chuanin Kan chhuak phei lenga Zaigaon-ah. Zaigaon atangin a tukah Pakiangah kan chho ang a, chuan Bilpara-ah kan riak leh ang a, a tuk leh Gauhati kan phei ang a, Gauhati-ah kan cham ang a, chaw laiah hnathawh te kan han tum chu nia, Lalpa in min kaihhruai kan beisei a ni. Helai kan LAD lam Dimapur field leh Khilai Aizawl East District Bazar bial kan LAD President Pingai eh Pingai helai ah i vawi khat kalna ni em? Ni e ka vawi khat kalna ni. A nuam i ti em? Nuam khawp mai mumang lama pawh kan la hmuh ngai loh kan beisei phak loh Director in min han sawm a Lalpa kohna ngaiin kan kal ve rawi a ni kan nupa in. Kan member thar lam lut a che ngei hmuh dan. E a ropui khawvel thil tawnah chuan a ropui khawp mai kan tawng leh mang mang tawh lo ang hetiang hi kan lawm tak zet a ni. Tuna kan hmuh lai hi Zaigaon hmuna kan missionary chawite te chhungkaw luah lai a ni a. Tukin zing dar nga khan Guwahati atangin helai North Bengal Sikkim Mission Field chhunga Jaigaon quarter Aizawl East sak lai mek te thlir turin kan tlan thla a, tunah hian dar 11 a ni a, tluang takin helai North Bengal Sikkim Mission Field chhung Jaigaon hi kan thleng ta a ni. He hei tunah quarter kan sak lai mek a hmun chu kan thleng chho ta a, helai hian kan General Mission Director Rev Lalhawia te kan missionary unaupa Chawite te an awm a ni. Tichuan Chawite helai hi eh kan quarter hmun chu a ni ta a, khawi lai chin hi nge a ram zau zawng te a kawh kual theihin A zau zawng te hriat thei em? Khawlai chu kan ram chin a ni ta. Aw. He lamah hian saw taka han teh hian feet 50 a nia, feet 50 leh feet 50 square, square feet, feet 25 square feet kan nei a ni. Chuan hemi kan indung kan insaka hi a sei zawng hi feet 30 a nia chuan feet 24, 24 leh 30 a nih chu. Tichuan he quarter sakna tur tana sum leh pai rawn thawh tute hi A general lam nge nia district lam zawng tih kha a sawi thei em? Hemi a ram lei nei chu general ina an rawn tih a nia tichuan a sak nan hian Aizawl East District Mission Department kaltlangin tunah hian kan sa mek a ni. E lawmawm e. Tunah hianin Zaigaon hmuna district tena quarter an sak mek i tlaw a ni a, enge i hmuh tuam angin tha dawn em? A hmun hma te nuam i ti em? Rinai hman lo la tha khawp mai, hei chawi te te an lo patling riau mai a, hei pu ram mai hetian engmah hlawh lo hianin amah hi biakin sami a nia ram thimah hian chuvang chuanin Lunglei lam atangin biakin sa turin kal ngar ngar mai a, ama zarah hian hei hmuh theihin tunah hian tai bim te kan lo ti ve mek a nih hi. Hetah hian slab khat kan han chhung anga tichuan hemi slab khat kan chhun hian a chungah hian biakin tur te a la ni anga he lam varanda te chuan helai hi heng hmalakna hi a mit a tlung khawp mai a hei a rinai. Hei Pu Muanpuia Zema bawk tangin a ni hi kan District Mission Secretary ni a. Hei Bengal hi vawi engzat kalna nge? Ka vawi hnih kalna a ni e. E a ni maw? Field tlawh hian vawi hnih i kalna maw? Field tlawh hian Bengal field hi chu vawi hnih ka tlawhna a nia, Arunachal Mission field vawi khat ka tlawh tawh bawk a ni. E nang zawng chu hnu hmai lo nei nual tawh lo tiraw? E tiraw. A nuam i ti em? E nuam khawp mai hei, a boruak pawh a nuam e. Lum hle turah ka ngai a, a lum vak lo e tun din hunah chuan a boruak a nuam tawk viau mai. Tihian an hawi la hei helai fencing lang khi chhak lampang khi Bhutan ram a ni a, thlang lampang tuna kan awmna India a ni a, border ah tuna kan awm mek a ni. Tichuanin khi laiah khian unau Pakima hei khi kan General Mission Hruaitu kan hotupa a ni a, ani pawhin thla la mek a ni heng lai vel te. Hei Zaigaon hmun hi eh hmun pawimawh tak mai a ni a, Bhutan lut tur chuan heng lai velah inkulh heng lai vela awm hmun khuar hi ngai a, Bhutan khawpui rawngbâwl tur pawn Zaigaon hi kan headquarter pawimawh tak tur a nih avangin helai hmunah te keini UPC te pawn hei quarter kan han nei chho dawn ta a ni a, a lawmawm hle a ni. Helai uang kem a kal Pu Rama lunglei mi hi he hna thawh tan tirh atangin hei hna a la thawk a. La awm ngar ngar a saw lai lukhum var khum saw a ni a hei lunglei bazar kohhran a lawi a ni pu rama saw fak awm hle a ni hei. Zaigaon hmunah hian kohhran hrang hrang hehlai hmun a rawn pawl tur te an awm khawm a. Tiang chuanin helai hmunah missionary engemaw zat an awm a ni kohhran hrang hrang te tin keini Pentecost mi te pawh hma la chho zelin tur hmun hi kan thleng chho mek zel a ni helai ni kan Birpara section lama kan TYD te hnatlangin an ni pawh helai hmunah an rawn phei a ni. Hei tunah hian kan General Mission Secretary Treasurer ni bawk eh Puma Kima hei kan hmaah hian ding vang mai a Zaigaon hi hei kan General hotu ni chung hian vawi engzat nge kal ang aw ka hre chiah lo a i vawi engzat kalna nge? Hei tun tum hi ka vawi khat kalna ania. I hmih i hmuh tum ang te a ni em? Ni tho mai aw. Tichuan eng nge helai ram a eh mission sian program eng eng nge a neih sawi thei em? Tun tumah bik maw? Aw. Aw tun tumah hian hei Aizawl East eh mission hotute hmalakna in district pumin helaiah building leh He building ah hian quarters leh biakin in sa dawn a, cheng nuaih chuang tunah hian sum an pe a tawh a, an plan hi cheng nuaih nga chuang a ni a, chuan an sum pek hmasak hmangin hei tunah an missionary ho in an han thawk a, tichuan tun tumah bik hian heti laia kan sak kan thlen chin eh a progress report te pawh. Ngaithla ringawt lo deuhin a hmunah hmalak dan te pawh han thlir ila an tia kan hotute nen kan director hovin kan kal a. Tichuan hemi kan kal zawh hi chuan Bir Para lamah te field headquarter lamah te kan phei ang a, chu langin khitah Sikkim lamah te he lamah pawh biakin sak hna an thawk mek a chungte pawh chu kan en tel ang chu. He a lo awm e. He Pu Rote te pawh hei. Helaiah hmalak dan tur an thlir a, an hawi kual vut vut mai a, a ram hi tul em em mai a, helai chu hnathawh tur hi tam a, chuanin keini rawn kawltu kal helaia awm te ho reng reng pawhin a awl lo a ni, a mut pawhin mu hman mang lo a ni, chuti khawp chuan a intul a, ram tulna ten nitin min um hetiang deuh a ni a. An buai em em mai ni ti hian tunah hian dar 12 a la ri lo deuh a ri tep tawh a zing chaw pawh kan la ei lo a chuti khawp chuan hei hnathawhna lamah kan tlan chho nghal a kan thulin kan buai hle a ni helai in te dinna lai thleng hi kan ram a ni a tihian han hawi ila khi lai ko pang. Thleng khian ni a he lamah hian umm tinglai aw hei kan awmna lai vel thleng hi a ni. Kum Isaiah Timothy ang dengpi.